ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu atopa iswa ti ani shing nuna hian zo na tam tak kan nei china hun har sa tak tak te kan nuna thil thleng tam taka te hian pathian ne na zo na kan nei ve chin karing ani heng ang zo na tam tak engwanga har sat na tam tak hi ka chunga thleng bi nge pathian hian mi zong zong a mangaya ma se ke chu min mangai ve lo anyang a ka mangai ten min kalsan veka pathian pon min kalsan to anyang dam chan tur kanei lo ti te po in I hun I lo mang mek te po ani theye khovel hian kan du ang vek le kan lo be se ang te kan lo suang to ang te hian thil hi aron her chwa pui lo china tam tak chu kan be donga kan hlo chama pathian kan dem le mai chin achang chuan mishing nun hi a ol sam lo viau maya ke nge pon kanuna thil tam tak ka tonga achang chuan kamirin em mai le kanuna reng tura kalau be sei chin te chuan min kalbo san chang a tam chin hetiang ngai dan har sat na to changa kalsan ni in shiat na lo chin chan bernia ka shiat chu iswane na kan in lai chin na hi alo pon lang wang ani fo mai ring tu in tireng chung si hian kan nun ruak no kha nan kan chian te emo chung te emo ngai zong le thil dang te po hi man kan lo tum fo thei alo ni chung khat chu kanuna hian hun har sat tak mai ka to ka chu har sat na in min tlak buak laya ka thin lunga lo lang chu thin lung hi pindan zau tak ang ania chu pindana chuan kan mishing ngai hlut tak tak te kan nuna reng tura kan du te kan chen tira ring tu kan lo ni na I swapo kan thin lunga chuan kan cham tir ve thawani nima sela he khovela thil engkim hi chatuan dai a om lo wangin kan ngai hlut le reng tura kan du te chuan min kalsan le mai chin heti huna tak hian kan lo ngai poimo lo le midang aya kan lo nol chin I swa chu kan tan alo hluzwal em china khovela hian kan kwala mangai na dikte hlim na fam kimte lom na tele thil dang shang manga nun ruak no kha tumten anti swal fau engtik lai mai po a min phat san ve ngai lo tur I swa thlang turin ka som thar tak zet che ani kan pathian thu chuan pui thiam lal ber kan chak lo na te min shiat pui theilo nei kan ni si lo keima ni anga kongtin renga thlem na tok to swal ero chu swal lo nei kan ni zoke ti in hebrai bungli chang som panga a chuan min shila kan chak lo na te kan mang an na te mual phau thak taka mel mapan min diriam lai te chuan I swa chu min pui tur le min tuam dam turin kan kianga alo reng chin din mun chebera idin lai pon I swa pan turin kalau som du che pathian chu mangai na ani si a lalpan malsom chero se amen Jin kong bo te ta